Ineffable Bungkuana Ziaktu Summary Ka thut mai mai lai chuan Mercy hnen atang video pakhat hi ka dawng a, thil pawimawh a nih ringin ka en vat a, mahse ka rin loh lam daih a ni. Michael-a'n Martha-i a office atanga pawm chhuak lai hi nia, sawi mai tur pawh ka hre lo, hmanhmawh hmel deuhin a la chhuak zui a, Ka thik lutuk leh thinrim lutuk chu awm dan tur pawh ka thiam lo. Boruak te chu ka hip lut leh kawk kawk thin a, mitthla ah lah an rawn lang zel bawk si. Mercy chu message in Michael-a office a awm leh awm loh thu ka zawt a, a la rawn let lo video kha a rawn ti a, ka thu mai mai thei lo. Ka tei sek a, tuna ka awm dan hi ka hrethiam lo. Ka rilru na em tih pawh ka hrethiam lo, ka hriat chhun chu ka thin a rim hle tih hi a ni. Michael-a chu ka call a, ngaihbel tur ting chuan a la har em em mai a, ka ti nawn tluk tluk mai. Vawi eng emaw zat ka tih nawn hnuah chuan a rawn chhang ta hram a, chutah engmah ka sawi hma chuan ka buai lutuk a, nakinah ka lo bia ang che tiin zuk dah daih a. Ka hamhaih lutuk chu ka phone ka melh tluk tluk mai. Martha-i bulah awm a, han buai chhan tur a neih pawn ka hre lo. Nge nia an ni hi? Ka ngaihtuahna lui lo zet vang chuan ka lu chu ka thing nawk nawk a, Michael-a chu rinhlelh loh tumin keimah chu ka inhrilh mawlh mawlh a, Michael-a'n a bawm lai kha ka mitthla ah lo lang ve zel bawk si. Zan rei hnu thleng pawh chuan Michael-a phone call ka dawng hauh lo. Min lo call hun nghakin ka phone chu ka bul hnaiah ka dah reng a, thil dang pawh ka ti peih meuh lo. Nungi chu ka hma zawnah chuan a thu a, a phone kheuh pah chuan a khi vur vur a, mi ate pawh ang alawm le. Ka thu mai mai chu ka thaw chhuak leh hawk thin a, Nungi chuan min rawn melh leh thin chu ka hmu reng a, ka ngaipawimawh lem lo. Lucy-in phone en min lo dil chuan ka phal lo a. Mu tura ka tih lahin an mu chhuah loh thuin min chhang bawk si. Bawihte a nen khum chunga va infiam turin ka ti a, phur deuh chuan an in um lut a, ka thu tha leh nghal. Tinge i bialpa in a then che mi? Nungi chuan a rawn ti chhuak a, ka melh nghal vat. Engmaw? Phawk deuh chuan ka ti a, ka hmel lan dan chu a mak viauin ka ring. Ka sawi dik ami i va hlauhthawn hmel em em, nui kur kur chung hian a ti a, mahni lo mah a thinrim tawh nen min tih dan kher kher chuan min khei zak mai. Engvangin nge kan inthen ngawt ang a? Dak vah chuan ka ti a, a lo la nui mai mai zui, he nu thu tak thei lo lutuk hi chu a hetih thin vang hi nia engkim ka hrilh duh ngai loh ni. Nun over nei ang chi hi nia a rilru natin a na em em a, Khawvela rilru na ber ang pawn a awm thei, a hlim lah hian zahpui awm khawpin a hlim a. Mi hmuh a han zah te hi a nei ngai zen zen lo, a mizia hi chu fur, thlasik, favang ang deuh hi ni maiin ka hria, a inthlak thleng reng. Tu ngei biak a? tiin thil dang ka sawi pui a, ka sawi zawh rual chuan ka bulah a rawn thu hnai vat a, a phone chu rawn lek kangin Isaka nen kan inbia a, hna thawh tur thu te sawi a, hlawh a lak hunah thil te min lei sak dawn a nih chu, hlim loh ngaihna hi awm lo reng reng, nang velah hi pasal sun ang maia awm hi bansan rawh, indah thawl ve rawh a ti a, ka phone chu ka melh zeuh a, ka thil beisei pawh chu ka hmu chuang lo. Intih harh tumin nungi lam chu ka hawi a, a phone hmeh pahin a khi leh suk suk thin a, a awm dan nawm hmel zia chu. Nungi Isaka chu engmah hrilh i tum lo em ni? Ka ti chu min rawn melh phawk lutuk, thil pawi tak mai ka sawi chhuak te pawh ang alawm le. Ka hre lo, engvanga min zawt thut nge i nih? Tiin a mit chu an ti zim sauh a, min melh tlang tum te pawh ang alawm le. Hrilh rawh, ka ti ngawt a, sawi tur dang ka hre tawh lo. A phone dah chuan min en reng a, ka phone chu ka ban leh ta ngawt. Zan i nih awm dan hi dik lo reng reng, a tih chuan ka nuih lui leh rih a. I duh sia tha deuhin a laka i rilru put hmang kha hrilh la, a lo duh ve che ka reng a, chuvang chuan ania ka rawn sawi chhuah ni, tih pahin ka phone chu ka hmet eng a. Ka beisei ang thil hmuh tur a awm hauh lo. Michael-a chuan min biak a tum lo a nih ringin ka phone chu ka hmet thi leh hmak a, tunah tak hi chuan biak pawh ka chak tawh lo. Nia, mahse, duh dang a nei tih hre reng chungin a laka ka rilru put hmang chu sawi ngawt ngam a ni hleinem. Min lo duh loh phei chuan min be duh tawh lo te aniang a, khatiang kha ka duh lo. Ka biak theih a awm ringawt pawh ka hlimpui, a thian ang a awm ringawt pawh hi nuam tho, a ti leh a, a rilru chu ka hriatthiampui ve lo. Kei a ngaihdan ve chuan Kan mi duh te chu kan duh thu kan hriat tir vat tur a ni a, eng anga chhanna hriat hrehawm pawh hre dawn mah ila, ka rilru hria se tih bak a duh ka nei lo a ni. Min hrethiam ve chuang lo ang. Min en reng vang chuan a rawn ti leh a, a sawi dik chiah bawk a, a tawngtu te bawk hian an lo hrethiam ber dawn a nih hi. Mu tawh ang naktuk hnathawh te ngai si, vawiin ka chawl ringawt bawk si, tiin ka tho a, naupang te pawh chu an mu tawh nge an thuam hriat tur pawh awm lo. Bialpa te bula hnathawh vanga hnathawh han phur kher, tiin min lo la fiam hram a, ka chhang tawh lo. Pindan ka lut chu ka fate inkuah chungin an lo mu a, thawm dim thei ang ber chuan khumah ka lawn kai a, Lucy chu a rawn meng phawk khawp a, ka en reng lai chuan A nu tiin a rawn tho chhuak a, bawihte a tih harh ka hlauh vang chuan thawm dim turin ka lo hrilh vat. Ka bulah a rawn mu a, min kuah hlun bawk. A nu ka muhil thei lo, min kuah rawh a ti reuh a, keipawh chuan ka kuah nghal vat a, a muhil har lo. A thaw sek sek ri ka hriat rual chuan a hmel chu ka en a, tunlai chu thil hlauh hi a ngah khawp a, zanah pawh ka bulah lo a mu ngam lo thin. Min ngaih vangah ngaiin ka lawm thei khawp a, Bawihtea nen pawh an inhauh phah fo. Ka fate hi awm lo se he khawvelah hian ka awm tawhin ka ring lo. Ka dam chhan leh ka khawvel te, ka hmangaih em em te an ni tlat a. Anmahni vangin chakna ka nei a, huaisenna thlengin ka tana an hlut zia hi tuman min hriatthiam puiin ka ring lo. Nungi lo mut lai pawh ka hre lo, zing ka harh chuan dar sarih a lo ri tawh a, Lucy chu min kuah chungin a lo la mu a, Nungi leh Bawihtea erawh an tho tawh anih hmel. Lucy chu kai tho in kan inzui chhuak a, Bawihtea leh Nungi chu choka lamah an awm anih hmel an thuam hriat tur a awm reng a, thawm han dim nachang lah hi an hre bawk si lo. Kan va lan rual chuan Nungin Lucy eitur a lo pe vat a, keipawh intifaiin ka insiam zui nghal a, Nungi awm hi chu ka awl phah khawp a, Lucy school kal tur hi a lo siam thlap zel a, thaw veng viau mah se a lak tlak ve phian mai. Chaw kan ei lai chuan Nungi bulah Lucy ka thlah tur thu ka sawi a, a chhan min lo zawt vat a. Nu MS i tlawh kawi lawk ka duh a, chumi pah chuan ka lo thlah mai ang ka tih chuan a nui sung a. A pawi ka ti lo nasa, uar fahran hian a lo ti a, ka nuih ta ringawt. Lucy nen chuan kan inzui chhuak a, ka thlah khat bawk a nuam a tih ve hmel khawp mai. A nui reng a, ka tan pawh hmuh nuam tak a ni. A la hma em avangin kan pahnihin nu MS dawr lam kan pan hmasa a, a la hma deuh bawk a, customer pawh an la nei lo a nih hmel. Chutia kan nufa a kan va lang hlawl chu min lo lawm thiam khawp a, a fel thin tak tak a ni. Nangni nufa chu min va rawn tlawh khat ve, enge in chanchin te, in dam tlang zel maw? A lo ti vat a, ka lo nuih ringawt. Kan dam alawm, nang enge i dawr te, i inhralh thei em? Ka lo ti ve bawk a, sawi tur kan ngah dun khawp mai. Kan titi dun lai chuan choka lam atangin, Ni, chhang hi lo nuai leh ruh, ka kang zo tawh a nia. Hmeichhe aw hian a rawn ti lang lang a, Tunge a? ka lo tih chuan, Ka vah nu nia, i awm lo atang khan min pui char char a, a fel lutuk, a zei lo deuh a ni mai, a tih chuan kan han nui dun leh rih a, a bula awm hi chu nuam ngawt mai. Kan awm rei thei loh vangin kal mai kan tum a, tlawh leh nghal turin min chah ve bawk a, Kan chhuah hma chuan a pawisa ka bat te chu pek ka tum a, a lo duh hauh lo. Min pe duh suh, kha chu ka puih ve na ah che ngai la, min rul a ngai tawh lo, tiin a la duh tlat lo a, pek luih ka tum pawn a la duh bawk si lo. Kan hmanhmawh tawh sia kan lawm lutuk a nia, ka ti ta ringawt a, rilru ah erawh a awm reng mai. Lucy-i an school a luh thleng chuan ka thlir a, mi chu a bai ve loh loh a, a thiante nen inkaiin an lut a, tunah chuan a lo lian ve tawh khawp mai. A pian tirh kha chuan te reuh te kha a nia, a pian tirh a a tap ri te pawh kha ka bengah la cham reng mai. Kal tuma ka inher chu ka hnung motor bula ding chu ka hmu a, min hmu ve tih hriat takin min lo en ve reng bawk. Engvanga helai hmuna awm nge a ni ang? Keimah chu zawhna ka inzawt nghal mawlh mawlh a, Lucy hi hruai te a lo tum ringawt ang tih te chu ka ngaihtuah a, ka thinrim leh hlur tawh. A lam pan chuan ka pen phei hlawk hlawk a, a dinna atang chuan a che sawn lo. Min lo en reng a, a hmel lan dan chu ka hrethiam lo. A bul ka thlen rual chuan, Enge hetah hian i tih? Ka thinrim em vang chuan ka inhum ruh nasa, min chhang mai lo chuan a lo nui a, ka run tawk a tling leh em em tawh. I hmu lo em ni, ka fanu school kal tur ka en a nih hi, a lo ti chu ka duh tawh lo nasa. Kal nghal rawh, helai hmunah chuan rawn lang tawh suh, tiin ka nam rawk rawk a, a lo tang ve nasa mai. Hmingmuanpui, ka fate laka tang hian min la hrang thei lovang. A ti vin hlur a, ka ngai pawimawh hauh lo. Kan bul vela awm te chuan min en reng tih pawh ka hria. I lak atang hian ka la hrang dawn khawp alawm, zak thei lo nu, tih pahin min rawn beng leh a, tun tum chu dawh mai mai ka tum tawh hauh lo, ka dawh rei tawk tawh. Zam hauh lo chuan ka pan hnai a, min lo melh ve reng bawk. Min beng a maw? tih pahin ka theih tawp chuan ka beng let ve a, ka duh tawk mai lo. Ka beng nawn leh a, a mitmeng chu rum tha tawh tak a ni. Ka fate hi rawn hnaih tawh suh, kut thawh te chu ka thiam ve lawm, tiin ka dinna bula lung awm chu ka la kang a, ka tin nghal bawk. Hmingmuanpui, tiin a hawi kual vel a, kan bula awm te chu ka ngaihsak lo. I awm dan hi a dik miah lo a nia, a ti chu ka lo nuih suk. Ka awm dan hi a dik lo a nih chuan i awm dan kha a dik bik a mi? Nang chuan kut min thlak thei a, ka thei ve lo em ni? Ka rul let ve zel tawh dawn che, tiin ka lung ken chuan a lu ah tak ka vawm a, lung chu a te vak lo bawk a, a na ve ang. A chal dawm chung chuan min rawn melh a, a thisen chhuak chu ka hmu reng. A thisen chhuak in a hlimna min pek hi ka sawi thiam lo. Min rawn pan leh mai a tum lai chuan kan bula awm ve te chu an lo tawng a, Hriatzuala che tur pawh a ding chat. I hre khawp ang tiin a kal sawn a, a kal lai chu ka en a, enge tih dawn chu ka hre lo a, mahse ka lo do let ve zel tawh dawn tih erawh ka hre chiang. Midang chuan ka that leh that loh min zawt a, chhang lo chuan ka kal daih a, an mak ti hmel pawh chu ka hmuh hmaih lo. Taxi lahin dawr lam chu ka pan ding nghal a, ka hmui thip zawk vang chuan darthlalang phawrhin ka in en chiang a, a lo thi chu niin ka hre ve chiah a ni. Dawr ka thlen chuan midang be loin kan hnathawhna lamah chuan ka kal tlang nghal a, Hriati pawh chu a ngai tein a lo awm leh tawh. Min lo hmuh chuan a tawng leh nghal siam siam a, vawiinah hnathawk thar kan neih tur thu te chu phur deuh hian a sawi a, ka lo nuih liam ringawt thung. Ka awm dan vang chu nge ni a tawng leh ta lo a, keipawh ka thil design ka la ziah zawh loh chu ka phawrh chhuak a, ka chhunzawm leh nghal. Engkim theihnghilh tumin thawk ka han la leh rih a, vawiin boruak zet chu min hmet chau hneh khawp mai. U Manpui, Michael-a na ko che nia, Lianpuiin a rawn tih chuan ka thaw deuh hawk a, vawiin thil thleng vang khan Michael-a ka lo theihnghilh daih tih chu ka hre chhuak a, nimin vanga ka thinrimna te pawh kha ka hre chhuak uar uar mai. Tho chhuakin Michael-a office lam chu ka pan a, Mercy te pawh customer an awm vangin an buai viau mai a, be lo chuan ka lut tlang nghal. Kawngkhar ka hawn chuan min lo en vat a, a mitmeng atang chuan a chau hle tih a hriat theih a, nizan chu eng tak ti ang maw? Min ko em ni? A dawhkan bula ding chung chuan ka ti a, min melh deuh ngur mai. Min mamawhna i neih loh chuan hnathawh lai ka nei a, ka tih leh chuan a lawm hmel tawh hauh lo. Ti ngei hmui kha. Ka zawhna chhang lo chuan a rawn ti a, ka hmui chu ka khawih zeuh a, a thutna atang a rawn ding chhuak nghal bawk. Tu tih nge? A ti leh a, ka bulah a rawn ding reng tawh. Tumah an ni lo, ka intauh palh a, tiin ka hmui chu ka hup a, a lo khawih ve vat. A kut chu ka lak thlak sak rang teh sin. Enge awmzia? A ti leh hu a, a hrethiam lo der zawk em maw ni? Engmah ni lo ka kal ange tih a kal mai ka tum chu ka kut a lo vuan a, tinge lawm lohna i nei em ni? A la ti ngam chu zak lo ka ti. Engmah hre lo ang maia awm te chu ka ngei. Lawm lohna ka neih leh neih loh chu hre turin nia sin ka ti leh hmawk a, a bang bo hmel lutuk mawlh chu. Nizan ka mu lo a ka chau teh ania, Awki nem deuh zawk hian a rawn ti a, nizan chu eng tak ti ang maw? Nizan chuan i che na hle ni maw? ka ti leh a, a thinrim hmel. Engei thusawi awmzia hi ka hriatthiam theiin sawi ta che, a aw chu nem tawh lo tak a ni. I lerh vang a ni hi ka thinrim, hrethiam ve ta che, ka ti chu min melh ngur mai. Engtik khan nge ka ler a? Nizanah. Tunge ti? Ka hre vek alawm, tiin min vawnna chu lak thlak ka tum a, ka thei hauh lo. Ka inrin loh lai chuan min rawn pawm thut a, sofa lam chu min pan pui a, ka tal nasa. Min dah thla teh, ka ti chu hre lo ang hmakin a awm a, ka lo tal ve te chu engah mah ngai lo a nih hmel. A thut fel rual chuan, I thinrim chhan chu tha deuhin lo sawi teh, a ti dam leh thluam a, kal ka tum lah chuan min pawm nghet sauh bawk si. Enge sawi tur awm a min dah thla teh ka tih pawh chuan min dah thla duh chuang lo. I lungawi hma chu ka pawm ang che nui suk chung hian a ti a, min pawmna lah chu a ti nghet sauh sauh bawk a, hahthlak tak a ni. Tih ngaihna ka hre tawh lo chu ka ngawi reng a, min biak pawh chuan ka chhang tawh lo. Ka awm dan chu hriatthiam loh hmel deuh hian min en a, awm dan tur pawh min ti hre lo. Min zawh reng vang chuan ka ning ta deuh a, I bialnu hlui bulah va kal teh tiin thawh chu ka tum leh a, ka la thei ta chuang lo. Tu ka bialnu hlui maw? A la ti zui a, ka dawh theihna hian a tlin lo lek lek tawh. Nimin a i awmna ka hre vek alawm, khatia inzep vak kha a ngai hleinem, mipa ho tak hi chu ka tih chuan ka thusawi awmzia chu a hria aniang, reilo te chhung chu a ngawi a, a hnuah chuan rawn nui chhuakin Marthai kha a pum a nat vangin damdawi inah ka kalpui a nih kha a ti sam et a, a ngaih pawimawh loh hmel khawp mai. Aw a chiang vek alawm ka ti hmuk, i thik em ni? Engmah sawi a ngai tawh lo, thik tham a ni hleinem tiin engkim chu min hrilh a. Martha i pumna lutuk kha amah a kal theih loh vangin damdawi inah hruai ni awm tak a ni. A sawi zel dan phei chuan a awmpui rei lo a ni awm a, ka awih sak duh dawn em maw ni? A chhungte ka phone hnuah ka haw nghal daih a, ka hna lamah ka buai em vangin ka rawn be hman lo che nih kha, ti dau tawh lo teh, hetiang ai awm apiang hian ka awm a nuam thei lo, tiin min pawm nghet leh sauh a, han chhan vak dan tur pawh ka hre tawh lo. Min chhang dawn em? A tih leh chuan a mitah tak chuan ka en a, min lo melh uluk em vang chuan ka en rei lo. Sawi vat tur che lawm ka tih chuan a nui leh a, kan inkar boruak pawh chu a zia deuh sawt maiin ka hria. Thil eng mai hriat chian hmain thutlukna siam tawh suh ka tih che kha, eng pawh hriat duh i nei anih chuan min zawn hmasa ziah tawh ang che tih pahin ka biang chu a rawn dawm a, keipawh chu ka nui ve leh tawh. Innei tawh ang a tih leh vang chuan ka nui chhuak hawk a, kan thusawi nen chuan inmil lo tak a ni. Chutia ka nui chu min lo melh ngur a, la nui reng pah chuan sawi leh tawh ka ti a, a ner nasa ngang mai. Ka uang miah lo a nia, ka nau in bialpa nei a, innei an tum thu min hrilh alawm, an ni ai kan inneih hmasa ka ngai a ti leh a, a awm dan chu naupangchhia ka ti tak tak a ni. I nau chuan nei se a ni mai alawm. A upa zawk ka nih hi nei hmasa tur ka ni. Tu ngei nei anga ka tih chuan a meng buai nak a, ka nuih za viau mah se ka insum ve hram hram a ni. Tu dang nge ni ang nangmah lo. Ka peih ringawt lo chutiang ka ti leh chu a meng buai nasa tawh lutuk. Engvang chuan tha deuh pawn inneihpuiah min la sawm lo hrim hrim i phur changin i sawi lang leh thin a, tunah pawh i rawn chhui chhuak leh ringawt a ka ti leh hmak a. Ka thusawi awmzia chu a hria niang, min pawmna atang chuan min chhuk tir a, a chet dan chu ka hrethiam lo. Min din tir hnuah ka hmaah a rawn ding ve a, ka kut chu la in a hum vang vang bawk a, chutah Hmingmuanpui, mipa tha tak ka ni lo, mahse i innghahna tlak pasal nih ka duh a, ka hmangaihzia hrechiang ber tu i ni bawk, ka nupui ni la, ka fate nu ni rawh aw. A aw chu nem hran lo, mahse ka bengah chuan mawi tak a ni. Ka mittui tlak lai reng ka hre lo, tunah tak hi chuan ka hlim em a, ka hma a ding vang a ni tih pawh ka chiang. Min chhang dawn em? A tih leh chuan ka kuah thlawp a, min lo kuah let ve chuan ka kuah nghet sauh bawk. Ka hmangaih che zir sang zual tiin ka chhang a, tunah chuan ka tana ruat dik tak ka tung ve ah ka inngai. Mipa dik tak, ka tana awm reng tur, min ngaihsak em em tu, min zahpui loh leh min hmangaih em em tu Michael Zirsangzuala hi ka hmangaih ve tak zet a ni. Ka hna chhunzawm tur chuan ka let leh a, ka hlim em vang chuan ka nui deuh reng. Hriati pawh chuan ka nui hmel a hmuh chuan min lo fiam nghal vat a, insum phah ka tum chuang lo. Ka hlim em a, hmun tin mai chu ka hmu mawi a, ka hnathawk te chu ka thawk chak khawp a, nuam tak a ni. Tlai lam chu ka nu ten thlai vel min lo thawn lam turin counter ah ka kal a, sumo lo la thlen loh vang chuan ka nghak leh rih a, rin ai chuan a rawn thleng har hrep a, ninawm duh tak a ni. Thiannu kawng min lo kian lawk, ka hnung lam atang an rawn tih vang chuan ka tawlh hnung hret a, sumo bula ding nu chuan a bungrua chu hlang zo chiah a, a hmel chu ka hmuh hnu ang ka ti tlat a, ka hre chhuak thei mai lo. Ka lam rawn hawiin min rawn nuih zeuh a, hmuh tawhna chu ka nei a ni tih ka chiang. Chhanchhuah kan la chhuak har dawn em? tiin Sumo chunga tlangval bungrua lo rem mawlh mawlh chu a zawt a, a mi biak lah chuan nghah ngai ber i rawn thleng hma sia kan chhuah har pawh ka ring lo tiin a lo chhang a, ka tum loh deuh chuan ka nui chhuak a, an inbiak dan atang chuan inhmelhriat tha tak an nih ka ring. Chu nu chu ka dinna sirah chuan a rawn ding a, min rawn nuih pah hian Nunsangi te dawr a thawk kha i ni tiraw? Min en reng chung chuan a ti a, ka hre chhuak ve leh ta chiah. E, Nunsangi thiannu zirtirtu kha i ni maw? Ka hriat hnu ang ka lo ti lutuk che a, ka lo ti ve vat a, kan han nui dun leh rih. A hming lah chu ka theihnghilh hmin der mai a, han inmawl biak tawp chu nuam ka ti si lo. A hming chu ka zawt ta ngawt a, nui sen sen chung hian, Lalremruati ka nia, i duh chuan Remi tih pawn min ko rawh, ka hmelhriat te hi chuan an duh duh danin min ko a, a ti leh a, biak a nuam tak tak a ni. Zin i tum em ni a? ka tih leh chuan ka thiannu in pasal a nei dawn a ka han hmanpui ve ange a ti a, thil hriat chhuah ka nei a, Nunsangi khan a thiannu leh a bialpa an inngaihzawn thu kha a sawi tlatin ka hria a, inneih chu an lo tum tak tak em maw ni? I thiannu chu ka tih chuan a rawn nui leh a, ka thusawi tum chu hrethiam a niang. Nunsangin a sawi leh vek dawn ni maw? tiin a nui a, awm dan tur pawh ka hre lo. Tawng thei deuh anga lan chu ka duh chiah si lo a, an chungchang chu ka hre chak ve tho bawk si. An innei tak tak dawn em ni? Ka ti ta tawp a, a nui hmel chu bo phah lo reng reng. Nei dawn chu nih hi, Tlankimi raia an inneih ngei ngei a ngai, a ti chu ka khawngaih tak tak a ni. A hmangaih leh a thian inneihna hmang turin a kal dawn chu ni si a, a dinhmun chu hreawm ka lo tihpui ve hle a, awmzia erawh a awm lem lo. Kan inbiak tak zelah chuan an khaw hming te min hrilh a, rin loh deuh chuan kan lo inhnaih khawp a, kan sawi zawm leh zel phei chuan kan nui reng ringawt tawh mai. Remi chu kan khaw thenawm a awm a lo ni reng a, kei pasal ka neih vangin Aizawlah kan pem a, a ni lah zirna vangin khawpui lamah ngawt a awm a, kan lo inhre pawp lo mai mai chu lo nia. A thiannu a sawi pawh chu kan sawi zel takah chuan ka hriat chian ve em em mai a lo ni a, mak kan ti bawk si chu kan nui deuh reng mai. Rin loh deuhin kan lo inhnaih leh ta sia kan ti leh thin a, a bialpa hlui Ares-a chu kan sawi lang leh ta rih lo. Lalremruat, nghah ngai lo khan lo lut rawh, motor rui zel bawk si, seat hmaah hian rawn thu vat rawh. Sumo atang chuan mipa khan a rawn ti hmuk a, a thinchhiat hmel khawp a, a hmel lah chu a rum tha mai bawk sia, a thinrim hmel chu hlauhawm tak a ni. Remi nen chuan inbe leh turin kan inthlah a. A nuam phian mai. An tlan liam hnu chuan ka sumo nghah pawh chu a lo thleng ve a, chawhmeh lah chu rin aiin an rawn thawn hnem a, satha ip hnih luih hi a nia, ka tan chuan rit tak a ni. Taxi pharin kan in lam ka pan a, kawng tluan chuan Michael-a nen kan inbia a, kan thlen chin te chu min zawt reng a, ka khi leh vur vur thin. Ka chhungte ka hrilh a, mau neih pawh an chak tawh teh a nia, Tih pah a mi fiam hi ching a, kei lah chu ka lo lai che thei bawk si, ka nui leh tut tut zel. An in ka thlen chuan kan inbiakna chu kan ti tawp a, ip te chu muang changin step ah chuan ka hnuk thla a, chawhmeh te chu a chhe em lo ang chu maw. Kan in kawt ka thlen pui meuh chuan chau tak ka ni, a rit em em mai bawk si. Kawngkhar chu ka kik karh karh a, nungin a rawn hawng nghal vat. A hmel chu a hlauhthawn hmel khawp a, Hei min zawnpui rawh, tiin ip chu ka kawh hmuh a, inchhung lama Dini te unau ka hmuh chu ka bang bo viau mai. Malan ip chu khai lut a, dik lo a awm leh awm loh chu ka zawt vat a, an awm dan atang chuan thil tha lo eng emaw tak chu thleng a nih ka ring. Thut pawh thu lo chuan chanchin chu ka zawt a, Bawihtea chu thutthleng seiah tui deuhin a lo muhil bawk a, ka bang bo viau mai. U, Lucy lo la haw lo a, Nungi chuan a rawn ti a, ka rin loh lam daih thil an rawn sawi chhuah vang chuan ka tawng chhuak mai lo. An thusawi ka awi lo lutuk chu ka nui lui a, mahse a rei lo. An hmelah chuan fiamthu hmel ka hmu lo a, rilru hah tak hmel a ni ka hmuh ni. Engtin nge chutiang chu nih ngawt thei, i va lam lo em ni? tiin Nungi chu ka en a, hnuai lam bih ngur chung chuan lu a lo thing a, ka thaw hawk mai. Nungi, min chhang teh, an school bang i lam lo em ni? An zirtirtute chu in zawt tawh em? A thiante inah pawh leng a ni thei, engmah in ngaihtuah na nge? Ka awki pawh chu a nem tawh lo khawp. Ka thil ngaihtuah vang chuan chawp leh chilhin ka lungphu te chu a rawn rang a, hlauhthawnna hlirin ka khat tawh. Va hruai turin ka kal alawm mahse a lo awm miah lo a, zirtirtute khan an rawn hruai tawh thu an sawi mai bawk si a, tih ngaihna ka hre tawh lo, tiin a insut ri hruai a. Kan boruak tawn chu hreawm tak a ni. Hriatzuala kha, Lalhriatzuala kha a ni, tih pah a tlan chhuah mai ka tum lai chuan Michael a lo lut tur nen kan intawk a, tun ang hunah engti turin nge lo kal? Khawnge ka li tum? a rawn ti a. Ka fanu kha Lalhriatzuala khan a hruai alawm, ka hre vek, ka kal a ngai, tih pah a chhuah mai ka tum chu min lo dang a, a kut chu ka thing tla nghal vat. Min lo dang suh, ka fanu ka hruai a ngai, Ka tih chuan min rawn man leh a, thutna lamah chuan min pawt phei a, ka rilruah chuan ka fanu chauh a awm tawh. Lalhriatzuala bulah awm tur a ni lo, Engtin nge a lo tih ang kha pa khan ka fanu kha naupang te chauh a la nia, ka hruai vat a ngai tih chiah ka hria. Lalhriatzuala chuan Aizawl a chhuahsan tawh rawn titu Michael-a chu ka en vat a, min lo en ve reng mai. Eng ngei thusawi awmzia kha awih ngam chiah si lo chuan ka ti a, ka ding reng bawk. An inah ka va kal a, an inluahna neitute khan tlai lamah khan an chhuah tawh thu an sawi a, a hnu chu zing lam sumo ah haw tawh a ni awm e. Kha pa kha Lucy nen tlai lam khan scooty in an inphur chhuak a, lungngai lo la, police hnenah ka report tawh a an um zui mek a tih chuan ka thu thla hnawk mai. Hetiang thil hi a thleng tur a ni lo asin le. Awm dan tur pawh ka hre lo, tih theih ka nei bawk si lo. Thu mai mai pah a chanchin lo ngaihchan chu har tak a ni. Bawihtea bulah chuan ka thu thla a, a thu hle hle lai chu ka kuah ngawt a, tunah hi chuan ngaihtuah tur ber pawh ka hre lo. Ngaihṭha deuh khan awm tum rawh, tiin Michael-a chuan min hnem ve bawk a, ka chhang lem lo. Sana chu chawl loin a kal zel a, kan inchhung chu reh ṭha tak a ni. Bawihtea bak chuan thawm kan nei meuh lo. Chanchin ngaichangin kan ngawi reng a, kan ngaihtuahna theuh kawm chung chuan kan thu a, ka rilru chuan ka tawngtai mawlh mawlh a, ka fanu chu dam taka ka bul a lo thlen theih nan. Kan thut ngawih reng lai chuan Michael-a phone a lo ri a, kan lo ngaihchan ruk reng a nih vang chuan amah chu kan en rang viau mai. A ip tih atanga rawn phawrh pah chuan min rawn melh zeuh a, ka lo en ve reng. Speaker-a a dah vangin lehlam thusawi chu kan hrechiang thei viau. Ka pu an lo la tlan thui lo a, Aizawl khaw pawnah hei kan awm pha dawn tawh e, lehlama mi chuan a rawn ti a, ka thaw huai maiin ka hria. Ka naute chu ka en a, an ni pawh chu an thaw deuh huai. Michael-a'n lawmthu a sawi hnuah chuan ka nui leh ver ver thei ta. Ka sawi kha tunah chuan hahdam deuhin awm tawh rawh a tih chuan ka lo bu nghat a, anih chuan ka va inbual anga nungi thingpui lo lum rawh tiin pindan lam chu ka pan a, hmanhmawh deuh chuan ka inbual a, rilru la nuam famkim thei lo mahse tunah chuan a zia deuh a, Lalhriatzuala laka ka chet dan tur erawh a rapthlak viau ang. Ka inthlak lai chuan thil ka hre chhuak a, Lucy a lo haw hunah inbual nghal a ngaih dawn avangin a thawmhnaw hak tur ka lo la chhuak lawk vek bawk. Ka sam huh ka khawih lai chuan Dinin min lo au a, U Manpui! Chap aw lek lek a rawn tih vang chuan a hmanhmawh deuhin ka va chhuak phei leh a, Nungi leh Dini chu chhuatah hian an lo thu sawp nuaih a, an chap a nih chu. Mak ka ti em avang chuan ka en mawl tawp a, an ngawi reng bawk si. An awm dan chu ka hrethiam lo. Michael-a chu ka en a, a phone chu a bengah chuk tawh a, min rawn melh zeuhin, Awle, tiin phone chu a dah a, a hmel lan dan chu ka hrethiam lo. Min rawn pan hnaiin a awmah min bei tir a, eng nge maw an hriat hlawm ni? Tinge khatia in awm a, engmah in sawi bawk si lo, Lucy te chanchin chu an lo sawi leh tawh em? tiin ka melh kual a, Mala ka en chuan hnuai lam a lo bih ngur a, hmeichhia te pahnih lah an insut hlawp hlawp bawk si, min ti bang bo tak zet. Ka sam rawn chul pah hian Lucy chu tiin Michael-a chuan min kuah a, an chet dan chuan awm an ti nuam lo. Enge Lucy chu an rawn haw mek tawh nge sawi chiang teh u, ka rilru in ti nuam lo ania, ka fanu chu a lo haw mek tiraw tiin ka melh kual a, hlauhthawnna bak deuh mai hi ka nei a, an awm dan vang hi ni. Sawi ta che u, ka tih laia mala lo tawng vang chuan ka nghilh dup. A thusawi chuan min ṭhawng em a, chet mai nachang pawh ka hre lo. Inherin mala awmna lam chu ka en a, hnuai lam a lo la bih reng a, a thusawi kha ka hre sual em maw ni le? Eng, engtin maw? Ka aw pawh chu zawi tak a ni, ka taksa te chu a khur dar dar a, ka ke tha te chu a zawi vek. Ka en lai reng chuan Lucy chu a thi tawh, chiang kelh kawla a rawn ti leh chiah chu ka ding thei lo, ka thu hnawk mai. Ka awm tawt lutuk atang chuan thawk pawh chu ka tu tha hlei thei lo. Ka ngaihtuahna chu mang vek a, Nungi leh Dini te tap thawm te chu hmun hla tak atanga lo chhuak ang mai a ni. Ka biang rawn lum thla pap ka hriat rual chuan ka mittui chu dan sen lo a rawn luang chhuak a, hru tur pawhin chakna ka nei lo. Tap rawh, tap bawrh bawrh rawh tih pah chuan Michael-a'n min rawn kawh a, ka awm chhung na lutuk chu ka â thei mai dawnin ka hria. Ka taksa peng pakhat lak chhuah ang maiin ka na a, ka awm chum vak vak chung chuan aw rawl chhuah meuh chuan ka tap chhuak a, ka natna te chuan zia lam ai mahin zual lam an pan ni maiin ka hria. Bawihte, ka fanu, ka naute, a ni lo ang, a lo haw dawn alawm, ka fanu chu a lo haw dawn, tiin ka au vak vak a, Lucy Bawihte, Bawihte tiin min chhawntu awm lo chuan ka naute ka fanu duat lai chu ka au a, chhanna a awm lo. Engtin nge hetiang thil hi a thlen theih? Tukinah pawh keimah ngei khan school ah ka thla anih kha, hetiang thil hi chu a thleng thei lo ang, a la naupang lutuk. Dawt min hrilh a ni tiraw? Ka fanu chungah chutiang thil chu a thleng lo ang. Lucy chu ka tel lo pawn a mu duh ngai hleinem, min kalsan lo tawp ang. Michael, dawt a ni tih min hrilh teh. Min tih der tiraw? Ka fanu chu khawiah nge awm? Tiin mu leh mal nei lo chuan ka tal chiam a. Ka awih thei lo a ni, hetiang thil hi a thleng thei lo hrim hrim. A nu, tiin Bawihtea chu a awm hmunah a lo tap ve a, ka mittui avang chuan hmuh pawh ka hmu fiah thei lo. Nungin a lo bawm vat a, kei erawh ka che chang tawh lo. Ka mittui erawh dan sen rual loin a luang chhuak a, dan tumna pawh ka nei lo. Rei lo te ah tute nge pawh ka hriat loh patling leh tlangval hi an lo lut a, an ni chuan eng nge maw an tih ni Michael-a chu a che reng a, kei erawh ka awmna atang chuan ka che sawn eih lo. An zi nuaih nuaih te chu hmun hla taka awm ang maiin ka hria, ka mitthla ah ka fanu hmel tha tak nui sen sen lai kha a lo lang a, ka bengah a nui ri te nen ka mittui chu chin lem nei lovin a luang a, ka awm dan tur chu ngaihtuah thei pawh ka ni lo. Motor ri kan hria a, Michael-a chuan min rawn pawmin thutna ah chuan min thut tir a, min tih ang ang chuan ka lo awm a, patling pakhatin a ruang a lo thleng e a tih chu ka bengah hian a chiang em em a, ka thakhur te chu ka tih tawp rual an ni lo. Ka mit chu ka chhing a, an thawm chu ka ngaichang reng. Mahni leh mahni chu ka infuih mawlh mawlh a, ka mit chu ka meng ngam lo. An thawm chu ka ngaichang reng a. A nu bulah khan kuang kha dah rawh u tih te, lo kalsawn rawh u tih te chu a ri nawk a, ka bul hnai maia thawm a awm takah chuan ka meng mai ngam lo. Ka kut chu hum rawhin men luih chu ka tum a, ka ngam thlawt lo a ni. Duati, ka duat tih a nungi tap ri chu ka bul maiah a ni. Ka mittui tlak rual chuan ka meng chhuak a, ka fanu, ka ril a rah, ka hrin chhuah leh ka hmangaih em em, ka fanu chu ka bula mit chhingin a lo mu a, a hmel tha tak chu a dang bal a, a biang chu ka dek a, lumna reng reng a nei lo. Ka fanu biang tai tek thin kha a dang em em a, ka thinlung nat zia chu aw. Bawihte, ka duatte tiin a biang chu ka chul a, min chhang miah lo. Ka duatte, a nuih bulah ka awm ania, lo meng teh. Bawihte, ka au ti tih tuh. Engmah hre lo ang maiin a awm reng a, a nu a bulah ka awm tih pawh a hre lo em ni? Michael, ka fanu hian min chhang lo ania tiin a chal te chu ka fawh sak a, ka awih thei lo. Ka fanu ka bual tap thawm te chuan min vilh ngut ngut a ni. Ka rilru na ai chuan ka thinlung na hi a nasa zawk a, ka awm chhung chu vawi tam tak chem hriam taka vih nawn sawk sawk ang maiin a na a, tun ang bak bak a hun koh kir leh theih ka chak hi ka la hre lo. Ka fanu hetia awm chhan hi kei a nu ka lak tlak loh vang vek hi a ni. Engkim hi keimah vang vek a ni. Ka fanu hian hma hun eng tak a nei asin. Nih chak leh tih chak te a la ngah lutuk. Tinge Pathian hian a hun loah ka fanu hi min laksak? A ni ai chuan kei, a nu lak tlak loh tak hi min la zawk mai se tha tur. Ka fanu hian tu pawimah la sawi lo asin. Hmeichhe naupang rilru thianghlim tak mai a nia sin. Ka van na tak em. Engtia rei nge chutia ka ṭah pawh chu ka hre lo. Ka taksa chu ka chakna tak ngial pawn ka ti che thei lo a ni ber. Ka fanu hmai vawt thler mai chu ka dawm reng a, ka bulah ka fapa a u a thi a ni tih hre lo ang maiin a lo thu ve bawk a, ka tap chu mak tih hmel takin min lo en bawk. Mahni hmangaih te chan nat zia chu hmangaih chan tawh te lo chuan an hrethiamin ka ring lo. Mahni hrin ngei chan nat zia phei chu nu bakin a hrethiam lo vang. Ka ril a rah, ka hrin chhuah ngei mai kha vawi khat mah hmu leh tawh lo tura thlah chu thil harsa tak a ni. Zankhua chuan chhin khat te mah ka chhing lo, engmah ka ei lo a, ka in hek lo. Lucy muhil lai chu ka en reng a, a hmel chu dang tawh hle mah se a hmel thatna a bo phah chuang hauh lo. Khua a lo var a, ka rilru chuan a hre reng. Vawi khat mah hmu lo chuan ka awm thei dawn em ni? Ka fanu hi zan khat pawh ka tel loin a mu thei lo asin. Engtin nge he kuang chhungah hian amah chauhin a awm thei ang? Ka bula lo thu thla ka hmuh chuan ka mittui hul tawh te chu an rawn sur chhuak leh ni ringawt. Ka nu chu kuahin ka tap chhuak leh a, min hnem tum viau mah se ani pawh chu insum thei lo. Lucy ruang nunna nei tawh lo tih hriat tak mai chu a chul a. Ka tunu, ka duat, api ka lo thleng ania, lo meng teh le ka duat te, min lo en ta che a tih te chuan a bulah ka lo tap ve reng a, kan sira ka pa mittui hruai te pawh chu ka hmu phe ruai mai. Ka naute ka van khawngaih tak che em? Ka nu chuan a ti leh a, insum thei a ni lo. Nu, ka fanu hi en teh, a mit chu a meng duh lo a nia. Ka aw te thleng chuan a khur a, a hreawm tak zet. Ka hlatah chuan a awm thei lo ang, khawngaihin ka bulah hian awm tir rawh. Tunlai chu a mumang a tha lo thei lutuk a, amah pawn a mu ngam ngai lo. Ka mutpui kha a phut ziah a, Lucy hi a nu tel lo chuan a awm thei hleinem. Kei pawh a tel lovin ka awm thei lo. Aw rawl tawp chuan ka tap a, an na lutuk a ni. Nu, ka thinlung hi a na, an na lutuk. Engtin nge hetah hian ka awm theih? Ka lu rawn na ut ut vang chuan ka dawm vat a, ka lu chu a puak keh thei tak ngial dawn. Ka khum bula tui leh damdawi lo awm chu mak ti deuh hian ka en a, a ngaihna ka hre lo khawp mai. Tukverh lam chu ka hawi a, ni chu sang takah a lo awm tawh a, Ka thil hriat chhuah vang chuan ka biangah mittui a rawn luang chhuak a, hmanhmawh deuh chuan ka tho chhuak nghal bawk. Pindan kawngkhar chu a lo inkalh a, tap hawm hawm chung chuan kawngkhar chu hawng turin ka kal a, ka fanu khan min lo la nghak ngeiin ka ring a, ka hmanhmawh a ngai viau bawk. Kawngkhar lo hawng ru, Nungi kawngkhar rawn hawng rawh ka tih chuan min chhangtu an awm lo. Nungi, Dini, Mala khawnge in awm? Michael, Nu, Pa lo hawng teh u. Tuman min chhang lo. Ka thu thla hnawk a, Lucy chu engtin nge lo awm ang ka fanu kha. Pawn lamah chuan thawm hrang hrang ka hria a, au tur tak ngial pawhin chakna ka nei tawh lo. Ka lo hawng ania, ka nu aw ngeiin a rawn tih chuan ka ding chhuak a, ka biang chu ka tuai thuak thuak a, kawngkhar a rawn hawn rual chuan ka chhuak a, inleng chu an lo tam khawp a, ka hawi kual a, ka thil zawn chu ka hmu hauh lo. Nu khawnge Lucy? Hawi kual chung chuan ka ti a, ka nu in a mittui a hru lai ka hmuh chuan nizan thil thleng kha mumang mai a ni lo tih ka hre chiang zual sauh a, natna na men lovin a rawn chhunzawm a, ka thin chu ka dawm leh ringawt thin. Ka fanu tuar chhel takin aw, ka fanu i nih kha, tunah chuan rilru fim taka i awm a ngai a nia. Ka nu thusawi te chu ka hre thei tawk tawk a ni ber. Khati khan awm suh, thihna te hi chu kan inrin lawk loh lai a lo thleng thin alawm a ni. Tunah chuan Lucy chuan hmun nuam takah mihring te pawhin a an thlakhlelhna hmunah awm tawh lawm. Lawmpui hle zawk ta che. Tuna i dinhmunah hian mi tam tak chu an ding ve tawh sin. Chuvang chuan vanduai bik a inngai ngai suh. Kan chunga thil thleng te hi chu ruat sa vek a ni a, tih theih kan nei lo. A thusawi chu ka hre thei tawk a ni ber. Nu, ka fanu bulah min hruai ruh ka hmuh a ngai. A thusawi ngaihsak lo zet chuan ka lo ti a, beidawn hmel deuha min enin nakinah kan kal dawn nia a tih chuan kal mai ka tum a, min lo dang leh rih. Chaw ei ta che a rawn tih leh chuan ka chhang lo. Nizana thil thleng te khan min la chenchilh reng avangin mittui ka hre deuh reng a, ka awm dan chu ka sawi thiam lo. Accident ah khan Hriatzuala pawh a thi ve a, ka nu in a ti chu min chhuang deuh dawt. Engmah ka sawi loh vang chuan a tawng chhunzawm leh a. An pafa inphur kha vai truck nen an insu a, an insut nat em vang khan a hmunah an pafa chuan an boral nghal a ni awm e, a tih leh chuan ka chhing sawk mai. Lalhriatzuala vek tiin ka phun sap a, Hriatla nu khan a fapa thih chhanah a puh che kha Michael-a khan a ching fel vek a, a fel tak tak a ni. Tiin a fak leh luam a, min biakna chu chhan ka tum lem lo. Chhunzawm zel tur.